Ngaithlatute chibai leh vek u le. Tleirawl pakhat Becky chuan a duh thil engkim chu a nei a. Chhungkaw hausa tak atanga lo piang chhuak niin a nu leh pa nen chuan an inlian leh ropui em em maiah chuan an cheng a ni. An chenna khawpuia school tha ber maiah chuan Becky chuan school a kal a, nitin zingkarah chuan an driver chuan school ah chuan a va thlah thlap thin a. Tlaiah school an ban ve leh driver bawk chuan school atang chuan a hruai hawng leh thin a ni. Sum lamah an lo harsa lo bawk nen a nu chuan a thil duh engkim mai chu a leisak zel a, a pindan te pawh chu thawmhnaw zawrhna dawr lian tak ang mai hi a ni a. A pheikhawk bawm lian tak maiah chuan designer sneakers chi hrang hrang chu a inrem tlar dul mai a. A thawmhnaw khaina te pawh chuan kawr fual mawi tak tak chi hrang hrang chu tam em em mai a inkhai tlar a, bag ni se a khai chen loh a ni a, rawng chi hrang hrang design chi hrang hrang te chu a rem dul reng mai a ni. Perfume ni se a man to ber ber chi chi hrang tam tak a nei bawk a. A thil duh a sawi apiang mai chu neih theih loh a nei ngai reng reng lo va, a nu chuan a duat em em a, a fanuin a sawi tawh phawt chu awlsam takin engmah sawi buai lovin a lo leisak nghal zel a. Mite chuan a ti lutuk mah mah deuh tawh a ni, hetiang chuan nakin zelah a tan pawh la tha lo vang tia an han sawi zel chang te pawh chuan a nu chuan a lo tan zel a, naupang mai a lawm ala nih. Tleirawl thil lawm rual a ni a, chuvang chuan ka fanu Becky hian a thil duh eng pawh min dil se ka leisak zel dawn a ni, a phu lawm a lo ti deuh tlat mai thin a. A nu thusawi chu Becky chuan a lo hriat ve kar zel avang chuan thil engkim kawr emaw phone emaw bag emaw pawh ni se a tha ber zel chauh lo chu a duh miah lo va. Ngaihsak a phut em em reng bawk a, a thil duh zawng engkim an leisak bakah chuan inchhungah pawh chuan Lal fanu ang maia cheibawl chu a phut deuh tlat reng bawk a ni. An awmpui nula Juliet-i chu kum thum lai mai Becky te inchhungah chuan a lo cheng ve tawh a, amah chu nula taima leh zaidam em em mai, hawihhawm tak mai a ni a. Zingkarah midang tumah an la thawh chhuah ve hmain hma takah a tho va, eitur te a siam a, in leh a vel te a tifai a, thawmhnaw nawh ngai zawng zawng te a nawt bawk a, chu mai pawh chu a ni lo va, kar thleng pawh chuan a silfai thlap zel a, a mawhphurhna chu a hlen zo em em a. Ha em em reng mah se, mi tu pawhin an koh chuan nui zang chungin an kohna lamah chuan a tlan thuai thuai zel a. Amah chuan han duh khawp loh tur emaw, han sawisel tur lai reng reng hi a awm lo va ni. Amaherawh chu Becky chuan an awmpui nula Juliet-i chu a ngainepin mihring ang pawhin a en ve lo va. In hnuai lamah Juliet-i chu hnathawka a buai em em lai te pawh chuan a pindan atang chuan ring tak takin Juliet-i chu a au duar duar a. Juliet, Juliet, hmanhmawh takin lo kal teh, a han ti a. Juliet-i chu buai hle mah se, rang takin Becky pindan lam pan chuan a tlan chho nghal vat a, Eng nge ni Becky? a han ti thin a. Becky chuan, Ka charger kha min lo pe teh, a lo ti a. Juliet-i chuan, Becky, i bul maia dawhkanah khan a awm alawm, tia a lo chhan chuan Becky chuan, Mahse, ka la peih hleinem, pindanah hian rawn lut la, min lo pe rawh, a la ti hram thin a. A bul lawka thil awm pawh chu amah chuan a la peih ngai lo va. Juliet-i chu buai em em mahse, rang takin Becky pindan lamah chuan a tlan chho nghal vat a. Becky chuan Juliet-i han tirh kual vel chu a nuam tih zawng tak mai a nih vang chuan Juliet-i chu buai em em mah se a ko phar reng mai thin a. Juliet lo kal teh, ka kawr zipper hi min lo zih sak teh a ti lo leh. Juliet lo kal teh, remote min lo pe teh a ti lo leh. Juliet parda hi va hawng teh a ti a, a chang leh. Julian lo chho la parda hi lo khar teh a ti leh bawk thin. Englai mai pawh chuan ina awm ve tawh phawt chuan Julia te chu a au reng mai thin a ni. A bul lawka dawhkanah chuan bottle a ban phak reng a awm mah se amah chuan a la duh ngai miah lo va. Julia ti buai em em lai chu kovin Julian bottle hi min lo pe teh a la ti ṭal thin a. Chutia Juliati a tirh chang chuan vawikhat te mah Khawngaihin tih chu a sawi ngai miah lo va, Juliet-i'n thil engkim a tihsak hnuah pawh chuan ka lawm e tih chu a sawi duh ngai reng reng lo bawk a ni. Juliet-i a han tirh reng reng te pawh chuan tawngkam tha tak pawhin a be ngai lo va, Juliet, i muang lutuk, phone kha min lo be thuai thuai teh tih ten a vin tuar tuar thin a. Biakinu chuan a fanu nungchang chu hmuhin hre ve vek mah se siam that a tum reng reng lo va. Chumi aiah chuan Juliet-i hnenah chuan, Juliet, Biakin ti tura hrilh ang apiang che kha ti thuai thuai zel ang che. I hlawh kan pek chhan che hi a ni lawm. Chuvang chuan engmah tih hreh i nei tur a ni lo tih ten a lo sawi chawk thin a ni. Pa ber pawh chuan a fanu Becky nungchang leh a nunpui nu laka a chezia chu a lo hmuhin a lo hre ve vek tho va. Mahse amah chu pa tawngmawh tak mai a nih vang chuan engmah a sawi ngai lem lo va. A chang chuan a fanu in a nunpui nu a tir nasa lutuk chu awm ang lo a lo ti ve thin a, a rilru te pawh a lo hreawm ve deuh thin. Mahse tawng zen zen lo mi a nih vang chuan engtin mah a fanu chu a hau ngai chuang bik lo a ni. Nikhat chu inrinni chawhnu lam tawh hi niin Becky chu sofa chungah chuan a thu dar dar mai a, TV chu ring taka enin a phone chu a khawih pah bawk a. Juliet-i chu inhnuai lamah chuan hna thawkin a buai em em a, Becky chuan, Juliet, Juliet, lo kal vat teh, tiin a han au leh tuar tuar a. Juliet-i chu hmanhmawh em emin inchung lamah chuan a rawn tlan chho vat a, Eng nge ni Becky? tiin a lo zawt a. Becky chuan phone lo khawih mawlh mawlh chung chuan intur kha min lo pe leh rawh a lo ti deuh hmak a. Juliet-i chuan mahse Becky hei a la awm alawm a han tih chuan Becky chuan a thar hlak alawm ka duh a thar min lo thlit leh rawh a lo ti leh nghal a. Juliet-i chuan engmah sawi duh lovin choka lam a pan nghal a, Becky tan chuan intur chu a zuk thlit sak leh ta a ni. Tlai khat pawh Becky chu a thiante birthday lawmnaah a kal ve dawn a, nalh taka a inchei hnuah chuan inhnuai lamah chuan a rawn chhuk thla ta a. Chutih lai chuan Juliet-i chu intivaiin a lo buai em em a, Becky chuan, Juliet, lo kal teh, ka pheikhawk hi rawn siam tha teh, a ti ta a. Juliet-i chuan a hnathawh laite chu dah sawk sawkin Becky pheikhawk chu a siam that sak ta a. Chutih lai chuan Becky pa pawh chu an kiangah chuan lo ding ve rengin a lo en ve reng a. Becky chuan Juliet-i hnenah chuan, Juliet, i fimkhur lo lutuk. Tun chinah chuan thil reng reng uluk deuhin ti zel tawh ang che, a la ti zui hram a. A pa chuan Becky chizia chu lo thlir ringin a ngaihdan a ni vak lo a ni tih a hmel atang chuan a hriat theih a, mahse engmah a sawi lem lo va. Becky chuan a kal chhuah dawn lai chuan a phone chu a thlauh palh a, han chhar ve leh mai awm tak hi a nih laiin Juliet-i hnenah chuan Juliet, ka phone kha chhar la min lo pe rawh an ti leh deuh hmak a. Juliet-i chuan engmah sawi buai loin phone chu a la a, Becky hnenah chuan a pe leh ta a. Tichuan, Becky chu lal fanu ang maiin inti lal em emin an in atang chuan a kal chhuak ta a. Inchhung lian leh zau em em mai chu amah chauha a inkawl avang chuan Juliet-i chu a chauhin a hah thei em em a, mahse a phun nawi ngai lo va. A hah tawh nak laiin Bekela chuan ina awm ve tawh phawt chuan Juliet-i chu a tir kual reng mai a. Amahin awlsam taka a tih ve theih reng pawh chu a ti duh ngai lo va, Juliet-i hnathawka a buai em em lai chu a ko hram zel a ni. Becky nu leh pa lah chuan thil awm dan engkim mai chu hmuhin hre ve vek mah se, an fanu chu han zilh a, thu tha han hrilh ve lah chu an tum si lo va. A nu chuan eng atan mah a ngai lem lo hrim hrim a, lo ngaihmawhtu zawk a pa pawh chuan engmah a sawi chhuak bik chuang si lo a ni. Tlai khat chu Becky chu sikul atanga a lo haw ve leh chuan inthlak pawh inthlak lovin thutthlengah chuan duhdah takin a thu nghal a, a sir velah chuan a bag te a hmanrua engkim mai chu a theh darh ngei nuaih mai a. TV chu ring takin a en a, a sir maiah chuan remote chu a ban phakah chuan awm reng mah se amah a han lak mai chu a tum leh ta chuang lo va. Juliet-i chu a au leh ta tuar tuar mai a, mahse Juliet-i chuan a tawng chu a lo hriat loh avang chuan a lo chhang ta mai si lo va. Chuvangin thinrim takin a phone atang chuan Juliet-i chu a han phone ta a. Mahse, Julia te chu pawn lamah an lo koh chhuah lai a lo ni leh kher avang chuan a phone ri chu a lo hre lo va. Becky chuan thinrim takin a han phone nawn leh thin. Mahse, Julia te chu pawn lama a awm miau avang chuan a phone chu a hre si lo va, chu bakah vibrate ah chauh a lo awm bawk nen a tan chuan hriat ngaihna a awm lo hrim hrim a ni. Becky thinin a tuar ta lo va, a phone chu laiin a han call nawn leh thin. Mahse Julia te chu choka ah chuan a la let leh si lo va, chuvangin a phone ri chu a hre thei si lo va. Chutah chuan le Becky thin chu lo ur zual zauhin Julia te chuan a pawi rapthlak tak a khawih ang maiin a hmel chu a lo dur khup khup mai a, tichuan a phone chu thutthlengah chuan paih thla thuaiin choka lam pan chuan a tlan thla a, ring takin a au tuar tuar a. Juliet, Juliet khaw ngei awm? a ti vin tuar tuar a. Juliet te chu pawn atang chuan hmanhmawh takin a rawn tlan lut a. A apron ah chuan a kut bal te chu han hruk fai thuak thuak vah chuan, Eng nge ni ta Becky? tiin zai dam takin a zawt a. Becky chuan, Engvangin nge ka call i chhan duh loh? a lo ti vin tuar a. Julia te chuan, Pawi ka ti hle mai, pawn lamah ka lo va kal chhuak lawk alawm mawle, tiin a lo chhang a. Julia tin thil awmzia a han sawi hnuah pawh chuan Becky chuan a la hrethiam duh chuang lo va. Julia te hnenah chuan, Pawna i kal chhuah vang chuan ka call chu i lo la duh lo tihna ni maw? a la ti leh hram a. Becky pa pawh chuan Becky vin tuar tuar thawm chu a lo hriat avang chuan a pindan atang chuan lo kal chhuakin thil awmzia chu hriat a lo tum a. Becky tawngkam hman zawng zawng te leh Julia te laka a awm dan mawi lo tak tak mai te chu rawn hmuhin hre ve vek mah se engmah a la sawi chhuak chuang lo va. Amaherawh chu a hmel lan dan atang chuan a fanu mizia chuan a ti mang angin a rilru hreawm hle a ni tih chu a hriat theih a. Becky chuan a kut chu kuangkuahin Julia te hnenah chuan, Juliet, engtin nge ka call kha i chhan loh theih zawk? tiin a zawt nawn leh ta a. Julia te chuan inthlahrung tak a lo en chungin, Ka tihpalh a ni, khawngaih takin min ngaidam rawh. Remote em ni i mamawh, ka lo pe dawn che em ni? a han ti ta a. Becky chuan, Aw ni e, remote kha ka mamawh ni, a lo ti vin leh tuar a. Julia te chuan, Ka tihpalh a ni tih pah chuan remote chu laiin Becky hnenah chuan a pe ta a. Mahse Becky chu a la lungawi duh chuang lo cheuh va. Julia te hnenah chuan zirtirna ka pek ngei che ngai nih hi, tun chinah chuan vawi khat ka kohna che min chhang zel tawh tur a ni. Tia sawiin choka lam pan chuan a tlan ta hlawk hlawk mai a. Julia te chuan a hnungah chuan lo awm zuiin, Ka tihpalh a ni, khawngaih takin min ngaidam rawh tiin ngaihdam a lo dil lawm lawm a. Becky chuan dawhkana Julia te phone lo awm chu a han hmuh chuan, He i phone chhe tak mai hi i lo pick up duh lo vel a maw? Tunah chuan hetiang thil hi i ti leh tawh ngai lovang tih pah chuan phone chu a la a. A thil tih tum chu a hriat avang chuan Julia te chuan ngaidam hram turin nasa takin a lo ngen lawm lawm a, mahse Becky chuan a ngaithla duh lova. Phone chu na tak maiin chhuat charah chuan a han paih ta thuai mai a, phone chu a phel darh ta nuai mai a ni. Phone chu a keh darh hneh em avang chuan engti kawng mah a siam that theih a ni tawh dawn lo a ni tih Julia te chuan chiang takin a hre vek a, phone chu a tan neih mai mai theih a ni tawh dawn lo a ni tih a hre bawk a, chuvang chuan a lungngaiin a rilru chu a na tak zet a, chhuatah chuan ṭhingṭhiin a ṭap zawih zawih mai a. A phone keh darh nuai mai chu a chhar khum bawk a. Becky pa pawh chuan Becky'n Julia te laka a thil tih zawng zawng te leh a tawngkam engkim mai chu engmah hmaih nei lovin a lo hre ve vek a, mahse engmah a sawi lova a ngawi reng a. Rilru hreawm tih hriat taka hun eng emaw chen a dinna ngaiah chuan a han din ren rawn hnuin a pindan lam pan chuan a tlan chho leh ta a ni. Julia te chunga a thil tihah chuan Becky chuan inthiam lohna leh pawi tihna engmah a nei lo va, intivei taka hawi vel lah lah chung chuan Julia te chu a kalsan ta a. Chumi zan dar sarih leh a chanve velah chuan an doorbell chu mi tu emaw hian a rawn hmet ri ral ral a. Becky pa chuan kawngka chu a han hawn chak chuan thil siamtu hi pawnah chuan a lo awm a. Box changkang em em mai hi Becky pa hnenah chuan a rawn pe ta a. Becky pa chuan paper ah chuan a hming a sign hnuin box chu keng chungin a pindan lam a pan chho leh ta a. A pindanah chuan chu box chu a han hawng ta a. A chhungah chuan iPhone model thar ber mawi em em mai chu a lo awm a, chu chu ama order ngei niin a fanu Becky pianchama a present tur atana a lo chah lawk a ni a. Chutia iPhone mawi tak mai a en reng lai chuan a mitthla ah chuan a fanu Becky'n a numpui nula Juliet-i phone neih chhun dim lo taka chhuata a paih keh sak lai chu a lo lang nawn leh uar uar a, chu bakah Becky tawngkam mawi lo tak tak mai te chu a bengah chuan a lo ri nawn leh awn awn bawk a. A han thaw deuh huai a, tukverh bulah chuan dingin thil tam tak a ngaihtuah neuh neuh va. Chumi hnuah chuan Juliet-in eirawng a bawh lai chu Juliet-i hriat loh hlan chuan a zuk bih leh dak dak a. A hma chuan thil engmah thleng lo ang maiin Juliet-i chuan a tih tur engkim mai chu lungawi takin, taima takin a lo thawk leh mek a ni. A pindan lamah chuan let lehin iPhone chu a han en nawlh leh thin. Chutah chuan a ngaihtuahnaah chuan thil eng emawni hi a lo lut a, ruahmanna tha tak mai a nei ta a ni. Chumi tuk zingah chuan Becky chu a khum lian leh dup nuam em em maiah chuan a lo harh a, a harh rual rual chuan chumi ni chu a piancham a nih vang chuan a phurin a hlim nghal em em ringawt a. A nu leh pa chuan present tha tak an pe leh ngei dawn a ni tih a hriat sa vang chuan a thil dawn tur chu hmuh hlan a nghak hlel tawh hle a ni. Tichuan, a incheina pindanah chuan lutin uluk takin a han inchei leh ta hlarh hlarh mai a. A kawr fual zinga a ngainat ber mai chu haiin pheikhawk sang mawi tak mai chu a bun bawk a. Tichuan, inhnuai lamah chuan a chhuk thla ta a. A nu chuan lo hmuhin a nu nen chuan an han inkuah dun vawng vawng mai a, a nu chuan, Piancham chibai le ka fanu dawt tak, tiin chibai a lo buk a. A nu leh pa hnen atanga thil pek a dawn tur chu hriat hlan a nghahhlelh tawh em avang chuan Becky chu a han hawi kual vel a, mahse chutah chuan a present dawn tur awm ang reng reng chu a la awm lo va. A pa pawh chu a pindan atang chuan lo kal chhuakin a kutah chuan box lian vak lo hi a rawn keng a. Becky chuan a pa chuan thil pek na ran mai mai a pe dawn lo a ni tih a hriat avang chuan a lo phurin a lo hlim tawh em em mai a, a pa chu a lo nuih vel sang a. A pa chuan, Becky, Juliet ka kiangah hian lo kal hnai teh u a ti ta a. Juliet hi chuan mak ti deuh tak leh Nervous deuh tak chung chuan a rawn pan a, birthday thil vel an buaipui vel laia pu berin amah a han ko ve chu mak a tiin a ngaihna a hre lo hle ni. A pa chuan thil pek ropui leh hlu tak a pe dawnah ngaiin Becky chu a kuta a kawng vuan chung chuan chapo hmel takin a lo ding ve at a, a nui sang bawk a, mahse A pa chuan box chu a han hawng a, a chhung atang chuan iPhone model thar ber mawi em em ai chu a rawn phawrh chhuak ta a. Becky chuan a tan ni ngei tura a lo ngaih avang chuan a pa chu a lo nuih var var mai a, Ka pa, ka lawm e aw, khawvela pa tha ber i ni chiang a ni, a lo ti ve nghal ringawt a. Mahse, chutah chuan le a beisei loh tak thil a rawn thleng ta tlat mai. A pa chuan Chu iPhone chu a kut a pe ta lo chuan amah chu kal kanin Awmpui nula Juliet-i hnenah chuan a pe ta mai a. Juliet-i chuan chi ai ru deuh tak chung leh kut khur deuh dar dar chung chuan phone chu a lo la a, a ngaihna hre lo tak maiin, Ka pu, enga ti nge? a ti ta ringawt a. Becky pa chuan, Juliet, he phone hi nangmah dah tur a ni e, a ti ta a. Becky chuan za vak lova lo nui chungin, Ka pa, fiamthu thawh i thiam lo em mai, a lo ti a. A pa chuan, Fiamthu ka thawh hleinem, helai hmunah hian tuman fiamthu an thawh lo a ni, a lo ti deuh hmak a. Becky chuan, A ni leh ka pa, eng nge ni thil awmzia hi? a han tih chuan a pa chuan a ipte atang chuan thil dang rawn phawrh chhuak lehin Becky hnenah chuan phone te reuh te mai, smart phone pawh ni lo chu a pe ta a. Becky chuan lo meng zau kawk kawk chung chuan, Hei hi eng nge ni? A nuih zathlak miah lo ania aw ka pa, a lo ti vat a. A pa chuan, Becky, i phu tawk chiah phone ka pe che nih kha, a lo ti awlsam et a. Becky nu pawh chuan a pasal thil tih dan chu mak a tiin a lo hrilh hai ve em em bawk a, Duh tak, eng thil nge maw i tih tak mai le? a lo ti a. Becky pa chuan Becky hnenah chuan, Becky, i phone ni miah lo kha dim lo takin. Niminah khan chhuatah i paih darh vel a ni tiraw? Kan ina hnathawktu nula hi i hmu chitin i dil riam nasa hle thin tih ka hria a ni. Nangmah mihringpui pawh zahna chang i hre lova nei chuan thil tha engmah neih i phu bik lova ni, a ti ta a. Becky chuan thinrim avanga hmai sen ṭawn ṭawn chung chuan a pa hnenah chuan, Mahse, phone mai mai a nih kha mawle, a lo ti a. A pa chuan, Ni lo, hei hi phone chungchang a ni mai lo va, i nungchang chungchang zawk a ni ka sawi ni, a lo ti ram hmak a. Becky nu pawh chuan Becky chu lo ṭanin, Duh tak, i ti lutuk mah mah deuh a ni. Kan fanu hi naupang mai a la nih hi mawle, a lo ti ve leh a. Pa ber chuan, Ni lo ve, lo ṭan duh suh. Kan fanu hi tunah chuan thil ṭha leh ṭha lo hre rual chu a ni ve tawh a ni, a lo ti ve leh tlat a. Becky chuan an chhiahhlawh nula lakah chuan tlawm ta vawng vawng a inhriain a pa lakah chuan a lawm lo em em a, Ka pa, min ti zak khup mai, a ti ta a. A pa chuan, Tunah khan zahna chungchang i sawi em ni? I zak dawn a nih rau rau chuan i mihringpui laka i awm dan avang khan zak zawk tur i ni sin, a lo ti leh ta a. Chutah chuan Becky chuan engmah a sawi zui tawh lo va, thinrim takin a pindan lamah chuan a tlan chho ta a. A nuin a birthday cake tur atana a lo order sa birthday cake mawi tak mai pawh chu a pindanah chuan an rawn dah chho na a, a han ei thin mahse ni dang ang khan a tui reng reng lo va, a rilru nat em avang chuan engmah pawh chu a hlimpui thei tawh lo va, a nuna a vawikhatna atan Lal fanu ni lo anga inhriatna a lo nei ve tan ta a ni. Chumi tukah chuan sikul kalni a nih vang chuan Becky chu phur lo zetin amah chuan a insiam a. A form te chu amah chuan a han ha a, a pheikhawk te pawh chu a bun a. A bag ah chuan a pa in a piancham a pek phone te reuh te mai chu phur lo zet chuan a thun a. A pa thinrimin a phone neih sa pawh chu a lo dah that sak tawh bawk si nen, chu phone te reuh te mai chauh chu a nei chhun a ni tawh a. A keng lo a nih chuan sikul banah driver phone na tur a nei dawn si lo va, chuvang chuan a thianten an lo nuih za dang tih hlauh chung chung chuan a phone chu a ak a. Tum bur chungin in atang chuan a kal chhuak ta hnak hnak a, sikul a han thleng a, chhun chawlh a lo hun chuan a thiante ho nen chuan ni danga an thut fo thinna hmunah chuan an han thu khawm leh ta a. A thiante chuan, Becky, i pian cham lawmna atan i nu leh pa ten eng thil pek ngen pek che min han hmuh tih? tiin an lo zawt ta sek sek mai a. Becky chuan thil dang han sawi phet tum mah se, a thian dangte pawh chuan a nu leh pa ten thil pek an pek chu entir turin an lo nawr leh sek sek zel mai bawk si. A tawpah chuan Becky chuan hreh tak chungin a bag atang chuan phone te reuh te mai chu a han phawrh chhuak ta a, a thianten chu chu an han hmuh chuan mak an ti lutuk a, Becky, hei hi eng thil nge ni? Fiamthui thawh chu ni em lo maw? Hetiang te chu tar bakin an hmang tawh ngai hleinem. I pa in iPhone a pek che chu tuiah i thlo palh ta tih nem ni tih tin an lo zawt a, fiamthu thawh nan te an lo hmang zui bawk a. Thenkhat chu an phone chu Becky kut atang chuan lo pawh thlak chakin han in selfie te chu an han tum vel a, an zavai mai chuan Becky phone chu an nuihpui ta bawk bawk mai a. Becky chu za lo takin a han nui lui ve tak na a, a thinlung chhungrilah erawh chuan a za em avang chuan a rilru chu a na vawng vawng thung a ni. An sikulah chuan thil engkim a nei tha ber a nih zel thin avang chuan a thiante leh zirlai dang ho pawh chuan Becky chu an zahin an ngaisang thin em em a, mahse a piancham ah Phone te reuh te mai chauh a nu leh pa hnen atanga a dawn tak avang chuan a thiante ho pawh chuan amah chu an lo ngainep tan a, a hmaa amah hak em em thin tu, a kum loh hlauva zar buai reng thin tu te chu a kiangah pawh an awm tha peih tawh lova, midang reng reng te pawh chuan zawi te te a Becky phone thar chungchang chu sawi sep sepin a hnung lamah chuan an nuih za tan der tawh a ni. A vawikhatna atan Becky chuan amah chu te ta riau leh tlawm ta vawng vawng a inhriatna a nei a, an sikul a a thiante ho zingah ngei chuan tihmual phova awm ta angah a inngai a. A thiante lah chuan an kawm duh tawh bawk si lo va, a kiangah pawh chuan tumah an thu ve lo va. Chumi ni nileng mai chuan an classroom ah chuan amah te chauh chuan a thu ta reng ringawt mai a ni. Ina thlen chuan an awmpui nula Juliatin. iPhone thar a lo hmang vel lai chu a va hmu ta a. Julia te chuan chutiang ang phone man to chu englai mah a a la neih ngai loh avang leh engtikah mah a neih phak tur pawha a ngaih ngai loh a nih vang chuan a lo hlimpui em em a. Amah chuan thla te a lo inlak sak vel a. Mahse, hlim viau mahse a hmelah chuan chapo hmel hmuh tur a awm lo va, rilru thianghlim takin a thil thar neih hlu tak mai chu a lo lawm ringawt a ni. Becky chuan Juliatin a phone thar a lo lawm lai a en reng lai chuan a mithlaah chuan Juliati phone lainatna nei miah lo va chhuah chara a paikeh sak lai chu a lo lang thar leh uar uar a. Chutah chuan Juliati rilruna hmel te a mittui tla zawih zawih lai te chu a lo lang a, aman lainatna leh inthiam lohna pawh nei miah lo va a an khum vak vak lai te pawh chu a mitthla chuan a rawn lang uar uar mai a. Mite hmuhsit leh diriam nih te, nuihsawh nih te a hrehawm zia sikul lamah a tak ngeia a lo tawn ve tawh vang chuan Juliati laka a lo chet thin dan avang chuan a inthiam lovin a zak thar ta em em mai a. A pindanah chuan chhovin a khumah chuan ngawi rengin a thu a. A rilru a hrehawm em avang chuan a awmte chu tawt up up maiin a hria a ni. Chumi kar chhung zawng chuan kar tluanin sikul lamah chuan a thiante nuihsawhna leh diriamna chu a dawk chhunzawm ta zel a. A thiante kiangah a phone te reuh te mai a han phawrh chhuah piang chuan a thiante chuan an lo nuih bawk bawk a, Becky, i phone kha a tak nge lem tih ten an lo zawt a. Mi thenkhat chuan, Becky, i va han khawngaihthlak tak, smart phone pawh i nei zo tawh si lo va, tih ten an lo tawngkhum bawk a. Becky chuan ngaia neih chu a han tum na a, ngaia neih chu a harsa em em a. A thiante karah chuan nuihzat leh diriam a tawh reng tak avang chuan sikul pawh chu nuam a ti tawh lo va. Class ah ni se a thian tha ber a a lo ngaih thin. A kianga thu thin pawh chu a kiangah chuan a thu duh tawh si lo va, amah chauh chuan a thu ta reng mai a ni. A chunga thil thleng te vang chuan Becky chu nasa takin a inngaihtuah thin a, amah pawh chu a dik lo a ni tih a inhre tawh a, chuvang chuan a nun chu a tha chunga thlak danglam ve chu a tum tan ta a, mahse a tirah chuan harsa a ti em em a, Engmah ti ngai lo a ni vang chuan a khur hle bawk a, mahse a thih ang angin aman a tih ve theih tur anga a rin chu a lo ti ve zel a. A pa chuan a rukin a chezia chu a lo thlir reng a, Becky chu a hau tawh lo va, a inhnialpui tawh bawk hek lo va. Becky nungchang zawi zawia lo inthlak danglam mek chu a lo thlir reng a ni. Englai pawha Julia Julia ti reng thin tu Becky chuan amah a thil tih ve chu a zir tan ta a. A che chu la khur hle mahse a thiam ang ang chuan thil chu a lo ti ve zel a. TV a en duh pawhin amah chuan remote a la a. Remote laksak turin Julia ti a au leh tawh ngai lo va, a mamawh ang apiang chu amah chuan inngaihtuah ve zel a zir ta a ni. Tukhat pawh Becky chu choka ah chuan a lut a, a pa chu dawhkan bulah chuan lo thu in chanchinbu a lo chhiar mek a, Julia te chuan eirawng a lo bawl a, a tih than thin a nih vang chuan Becky chuan Julia te chu tui laksak tur a han tir leh mai chu a han tum a, mahse amah chuan amah a thil tih a zir ve tur a ni tih inngaihtuah chhuak leh nghalin fridge lam chu va panin a hawng a, tui chu a la ta a. A pa chuan a rukin a lo en reng a, engmah a sawi lem lo na a, a hlim hle ni tih a hriat thei a ni. Tlai khat chu Becky chu Julia te pindan te reuh te mai kawngka kiangah chuan dingin Julia te chu a han au ta a. Julia te chuan kawngka a rawn hawng a, Becky chuan, Julia, ka tihpalh a ni, khawngaih takin min ngaidam hriam ang che. Nasa taka ka an khum bakah che i phone ka vawm chhiat sak bawk che a, a nihna takah chuan ngaihdam tlak pawh ka ni lo zawk a ni, a ti ta a. Julia te chuan lo nui var var chungin, A pawi hleinem, a tha vek alawm, tiin a lo chhang a. Becky chuan, Ni lo Juliet, a tha reng reng lo a ni. I laka ka chet dan kha a mawi lo tak zet a ni. Tunah chuan mi tha zawk nih ve ka tum tawng a, i lakah mi sual tak ka ni leh tawh ngai lo vang tih ka tiam e, a ti ta a. A sawi ang nge chuan chumi ni atang chuan Becky nun chu a tha zawngin zawi zawiin a lo inthlak danglam ta hret hret a. Aman a tih ve thei tur ang chi te amah a tih zel tawh bakah amah a tih theih loh tur thil a awm chang pawhin Juliet-i hnenah chuan inngai tlawm takin Khawngaihin min tihsak thei angem? a ti thin a. Juliatin thil eng pawh a tihsak apiang chuan ka lawm e tiin lawmthu sawina chang a hre zel tawh bawk a ni. A nu pawh chuan Becky a tha zawnga nasa taka a lo inthlak danglam chu a lo hmu ve vek a, mahse ani chuan a lo khawngaih a. Tumkhat pawh Becky chuan choka ah ama tihhnawk te chu a lo tihfai mek lai chuan a nu chu a kiangah chuan a lo kal a. Becky, khang thil kha i ti ngai hleinem, Juliet i tihtir mai ta che, a rawn ti ta a. Becky chuan, Ni lo ve ka nu, keima'n ka ti ve thei alawm. Chuvangin Juliet i koh kher a ngai lo va ni, tiin a lo chhang a. A pa pawh chuan a fanu chu nasa takin a inthlak danglam ta ni tih lo hmuhin a lo hlim em em a. Mahse, Becky hnenah chuan iPhone a la pe ve duh rih chuang lo va, a chhan chu Becky chuan a nun zawng zawng chu a tha zawngin thlak danglam vek che, inzir zel che a la duh rih zawk a ni. Tukhat chu Becky chu amah chauh chuan sitting room ah chuan thuin TV chu a en a, a hmaah chuan hla deuh takah chuan remote a awm a, mahse remote chu laksak turin Julia te chu a ko reng reng lo va, amah chuan remote chu a va ban ta a, a pa chuan kil khat atangin a lo thlir reng a, a lo nui var var mai a. Chumi tlaiah chuan Becky pindanah chuan a va kal a, Becky hnenah chuan box te reuh te mai hi a pe ta a. Becky chuan phone chu a la hawng mai ngam lo va, a chhungah chuan eng nge awm a a la hre lo va, chi ai deuh tak leh hlauthawng ru deuh tak chung chuan phone chu a lo la a. A pa chuan Becky hnenah chuan, Ka fanu duh tak, i complain chiam avanga he phone hi pe che ka ni lo va, mahse tunah chuan mi tha zawk nia i lo inthlak danglam tak avangin i phu ang ngeiin ka pe ta che ni, a ti ta a. Becky chuan zawi muangin chu box te reuh te mai chu a han hawng ta a, a chhungah chuan iPhone mawi em em mai, a chhuak thar ber mai chu a lo awm a, a hlim em em mai a, a pa chu kuahin lawmthu a sawi ta mawlh mawlh mai a. A pa chuan Becky hnenah chuan, Ka fanu duh tak, hausakna hian min nuam tak chu a pe thei ngei che alawm. Mahse, mi tha zawk nihna leh nungchang tha erawh a pe tel thei lo che a ni. Chu chu nangmah ngeiin i hlawh chhuah ve a ngai a ni, a ti ta a. Becky chuan, Ka lawm e ka pa, ka awm dan ang anga min en liam mai lo va, mi tha zawk ka nih theihna tur atana zirtirna min pek avangin ka lawm tak zet a ni, a lo ti a. Chumi ni atang chuan Becky chu inchhungah pawh chuan a awm mai mai bik tawh ngai lo va, a hman chang chuan choka lamah te Juliet-in eitur a siam te chu a pui ve fo thin a, aman a tih theih ang ang te a lo tih ve zel takah chuan a awm mai mai lai ai pawh khan tunah chuan a nun a hlim daih tawh zawk a, tangkaina nei ve anga inhriatna a neih te chuan a nunah hlimna a pe zel zawk a ni. Mite hi keimahni ai dinhmun hniam zawk leh rethei zawk te, harsa zawk te an nih avanga hmuchhit leh en hniam mai tur kan ni lo va. Mi zawng zawng hi Pathianin a siam te vek kan nih angin mitin hian hlutna kan nei theuh va. Chuvang chuan mite an retheih vang emaw an dinhmun a hniam zawk vanga hmuchhita en hniam tu ni lo va. Kan mihringpuite an nih ve tho avanga an dinhmunte zah sak a, an harsatna pawh dawmkanga tanpuitu nih zawk i tum thin ang u.